Winzo Apps manga pawisa awlsam taka hlawh chhuah dan le withdraw dan video masalama hemi chungchang hi hindin kalo sei thuak to a tuna ka hnam puite zinga khelve du an om tak in he video hi karon siam ani masa in description a ka link ka da in download anga in install le anga ti chuan tong hrang choice tur a awma in du ber tong in thlang le mai don ani chumi zo in number in register le anga OTP in da hnuah ti hian Winzo Apps chunga game chi hrang in du ber free in emo poisa chaw in khel to mai don ani ama erawh chu poisa chawya khel don chuan poisa du dalu vete angai ti hriat a tha poisa in da lut du ani chuan heta wallet ah hian in click anga add cash tia hian in lut le mai anga phone pay emo gpay emo paytm mangin awlsam takin ada lut thei ani game in khel don chuan tiang hian in lut anga chenga cheng som hnih panga som nga za hnih som nga zanga cheng zariat thlengin a khel theia a game a zirin a boat hi a danglam zel ani a dot le ah chuan poisa engtin nge kan withdraw ang tih ani poisa withdraw tur chuan wallet ah bawk kan lut le anga withdraw in click le ang tuna ka poisa nei za chu sing hnih zanga somli paruk 0.37 ania hemi withdraw tur hian a hnuaiah hian option pali in hmuang kei chuan gpay ka hman awangin gpay a ka UPI ID hmangin ka withdraw dawn ni UPI ID ka dah tawh awangin ka rawn ti lang nawn tawh lo mai anga thil pakhat leh chu ni khatah singli chauh withdraw thei tih hriat a tha chu bakah 4% tax an la ve tih hriat bawk tur tunah chuan enter amount ah ka lut anga ka lak chhuah duh zat sing khat sang riat zanga ka chhu lut anga awlsam takin ti hian withdraw naw ah ka lut le anga yes withdraw ti hian awlsam takin second hnih chhung vel takin ka poisa withdraw chu ka account ah a rawn lut tawh mai dawn ani he Winzo Apps hi game lama tui le expert tak tan chuan kar khat chhung lek pawh a nuai chuang lak luh theina ani awangin a tangkai ve hle ani a top nan ka channel te min lo subscribe a min lo like a min lo share sak theuh turin ka nghen cheu ani in tan a poina awm mi lo ania